Pu Tawn. Hei a. He part 19 na tur kan han inkawm leh theih a lawmawm hle mai a. A ani tiraw kei pawh a lawmawm ka ti e. Aw. Chuan enge Tiau lama in ram vah dan ang chi te pawh sawi loh kha ila nei ni hian ka hria a. A bul tan nan min han hrilh leh dawn a ni. Umm. A ni e hei. A sawi tur ting chuanin a mi anga sahrang te leh a sa ropui tak tak te kap ve lo mah ila mahni phak tawk leh lani tih ve theih chin ti mai ang. Chu pawh chu Pathian zar Pathian hruaina zar vek a ni a. Chu te te mahni tawk te te hi chu a awm ve zut mai a ni e. Hei hi tuna mi rawn zawh hi Ronald Muala kan lal fapa, lal lo hun laia kan lal fapa Pu Lallura nena kan ria thu kha nih ka ring a. Tah hian Pu Lallura nen hian Tiaua, kan riahna hmun chu Tiaua niin lui lam nen Ramhnuai lam, ramsa lam nena a remchan dan ang anga in ti tawn tur khan kan riak a ni. Kan riah luh ni chuan ni lam luah kam zawlah kan khaw lam kam kha try hmunah zim te tein an nei hlawm a. Chutmi kawngah chuan kan kal a. Thlasik lai a ni. Christmas hma daih hi chu a ni a. Amaherawh chu hei lo siam mi tena hun pangngaia lova kan be hlawi tu ang chi hi heng te pawh hi be hlawi rah te pawh a reh vek tawh a. A rem tawh maw? Aw, a rem vek tawh a. Hemi Christmas lam a hnaih tawh avangin. Tichuan kan zu kal ni chuan thil tul lem lo leh mahsela ka sawi ka sawi tel duh tlat chu ah Pi Vanmawi try hmun zim te ah khan be hlawi hlawi sen ah a tang dawr a. A rah tlai, a par tlai kan ti mai ang chu. Kan rin loh tak mai khan a hun tawh lo laiah khan rah mil mam tha deuh deuh mai tlawn tawi te te si hi a lo awm nual mai a. Chu chu zan lama chawhmeh ah kan han bai chu a Thil dang zawng zawng aiin a tui ber a lo aw tih tur khawpin kha behlawi kan bai kha kan tih em em chu mawle. Tichuan kha lam kha chu tlansan ta ila kan han riak a, tlangso te chu kan hmu ve mai zel a. Hawn tur chu a lui lam a tlang lamah khan engmah kan la ni thei lo va. Tichuan kan hawn hun a lo thleng tawh a, Ronald Mual khan sirah a Ronald Mual ram lo rama tana ram tha khan kawng chu a awm a. Mahse chu chu an neih lohna kha a rei deuh tawh avang khan ramchang leh thlawhbaw inpawlh a then laiah chuan thlawhbaw ramchang a then laiah chuan ramchang tak tak te an ni a. Ṭiau atanga kan chho kha engemaw chen kan chho khan a ṭiau chung lawk atanga a kham. Awm chu mi kham chung zawl ram tha kan han dak chhuak kha. Sanghal mautuai eina thar deuh mai hi kan hmu a ni. Aw hei hi va thar ve kha kan tia chuan kan han en tha a, Hauchang eina pawh lo ni lo a, a rual an lo ni a. Amaherawhchu keini ang ram harchhip ram ah chuan ngal rual kan tih ve pawh hi, sa rual kan tih pawh hi a tam lama sawm rual bak hi a ni vak lo va. Pali nga rual te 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 hi nih dan hi an tlangpui a. Kan han en zau deuh va, a hliam chhui a hliam chhui mai hmiang tih mai tur hianin vang vat sei tel ina a lo zuk chutah a vang vat tlak tawh hnua an thi han thlauh te kha maw a awm zel zul mai ni chu. Burma nual ram kha vang vat sai tel hrawp pui pui hi a tam si a. Hei hliam vang ve kan chhui mai dawn ni le, kan um mai dawn ni le te kan han ti fiam thu a. Chutianga kan fiam thu mawlh lai chuanin kan piah lawkah khan a pui khawi deuh aniang chu hawk a hawk dat mai a. Chu an ti a, tikhan hmar lam hawiin tia hnar lam hawi khan an tlan a, ka thianpa ka riahpui pa Pu Lallura a amah hi pa viak tha deuh mai sang khelh khawlh tlan chak deuh mai hi ni reng a. E sawtah kawr lehlamah ka tlan khalh ang aw a ti a, kawr lehlam a tlan khalh tur pawh khan chhak atang a tlan ngai sia. Ti mawi tlan khalh hman ang le ka ti a, kan tum phawt ang e a ti a. Tichuan sanghal tlanna tlan pheina aia chhak daihah khanin an hriat loh turah khan a han tlan kual a, tichuan kawr kha a kan phei a. Kawr an va kan na an va tlang dung an va tlan thlen hmain a rawn khalh hman teh tlat chu. An hma lamah khan a lo tlan khalh hman tawh tlat mai a. A tlan chak hle ni maw? Umm. Min rawn au a, E, Maropa, kha lamah khan rawn tlan let leh ni aw a rawn ti a. A ke a ke chuanin e, a kha lampang lo buaipui vat ai khan engtin nge a tlan khalh hman teh tlat le? He mihring han sak dan em em hi chu ka lo ti a, a hmun kha a ram kha i a nuam si lo maw, hmun tha ni tep lo nia, kham ram leh awi pang hlir kha ni si a. Tichuanin thlang lam deuh khan ka zuk pan ve an thawm kha vawikhat ka hre zauh a, ka awmna kha ka tawh thla ta a, thlang thuah khan tang chuan ka lo chhuk thlir a. An rawn inzui a, pahnih hnaih deuh mai hian an rawn inzui a, a thlang fu mai kha. Tunah a meter zawngin ka din ka kah laia ka dinna leh a sa dinna kha a meter zawngin teh ta ila Meter sawmli vel chu niang chu maw? Chhuk kah hi a ngai a, chhuk deuh mai hian. Tikhanin a eng nge ni lian zawk le ka ti, mahse a hnungah khanin rawn rawn ri leh bawp bawp kha ka hria a, a thei chu chu a lian a pui khawi te ni takin ka ti a, chumi rawn thlen chu ka nghak rih a ni. Tikhan an ni a hmasa pahnih kha ka hmuh te kha an ding a ni. Chuan a hnunga ka nghak ka tih kha a rawn thleng kha an ai khan pahnih te ai khan lo te ta daih sia. A te maw ka lo nghah ka tiat an kal leh tur takah khanin ka zuk kah a ni. Ka zuk kap ta a. Chuan a ngek thut mai a. Umm. Eh. A ruah chuan a deng ngei mai maw? A ngek danah ka ti a. Tichuanin a tlu a, a lum kha ka hmu bawk a ni. A tluk chu tlu ngei mai a, a thihpui nge thihpui lovang. Ka ti a tichuan a dang kha kah lehna hman a ni bawk lo va. Ka thianpa pawh chu A thianpa zai pawh chu ngai chuang leng rih lovin thawng e. A rang lamin ka zuk en vat tiang ka ti a. Ka zu chhuk ka zu chhuk bawrh bawrh a, ka kah laia dinna a ka zu thleng a. Chutang chuanin a fai a thelh thla fai hunah ngaw ngaw kha a ni a, ngaw han tih chuanin hei khawthlang lam chuan thlawhbua pawh hi ngaw hian ti mai zel a, hei keini lamah chuanin thlawhbaw thlawhbaw vawi hnih tuk ram tuk hnih kum hnih aw kum sawm leng hi kum sawm leng hi thlawh bua kan ti a chuanin ngawpui tak tak hi a awm a chutiang ngaw chu nia tiau hnaih te kha nia vangin chuan ka zisuk thla kha a lumna kha kan en a awi lutuk ramhnuai ngaw hnuai nia vangin i a la huh sup ania a lei te kha tha sia a leilung a mam sia a chet sual pal phei chuan in rah nal zawk a lum a a thlang lawk a lum liam a kham tak tak a zuk lum liam a tui ah ni lovin a tiang fai si a lum hlum lum hlum theihna kha awm a ni tiang fai a zuk tlak thlak kham atanga zuk tlak thlak theihna kha awm a chuanin ka zuk thlir thla a Thingphur hi awm a, thingphur chhak lamah khan lo tang hlauh mai a. Kha thingphur khan lo awm lo sen chuan tang lovin khutah khamah khan lungthlanga tiau faiah harsa deuha zuk chhuk leh a, khatia kawng kual zawnga kan la hawn leh kha ngai dawn tihna a nia. Mahse, Thingphurah khan a bul sak lamah khan a lo tawp a. I van nei hle mai a. Chuan ka thianpa ka han chho leh a, a sanghal ka kah lai an dinna ah khan ka lo awm a. Ka thianpa khan Pu Lura chuan eng nge i kap hlu em? A rawn ti a. A. Tah chu ka kah ṭhelh lo a, lo thleng phawt teh ka ti a, tichuan ngaltha chak em mai a, a rawn thleng ve nghal chilh a. Tinge ti a, a phui hawi lian a awm lo ni maithei ni ka hmu tlat lo mai a, khatia kha lama rawn tlan let e ti a mi rawn au tah khan ka lo inral ring a thlang a. An pahnih hian an rawn inzui a, an ding deuh a, chutih laiah chuan an hnungah khan a rawn ri leh rawp rawp kha ka hria a, chu chu a pui khawi a lian a ni takin ka ti a, ka nghak a che ngam tawh lo khan. Mahse a rawn thleng a, pahnih rawn thleng hmasa te ai khanin a lo teh zawk daih mai a, chutah chuan an kalsiam leh tur, an kal tur chiah kha Hei hi a lian zawk deuh a nih leh nih loh pawh ka hriam chuang lo a, ka zuk kap ta ringawt ba ka ti a. Tah hian hei a lum liam a, khu khu laiah khuan thingphurah a lo tang hlauh a, a tiau fai a, tla thla lovin ka ti a. E, va lawmawm ve, tum tho lo hnuah A hlawhtlin chu a lawm ve aw tia kan zuk pan ta lo mawle. A nal bawk a, a awi si a, a sanghal chu sum li zet chauh hi nia. Kan han hnuk chho dawn a, pa pahnih kei te phei chu ka chak lo a ni te chu a chak fu a kei ai te chuan Indung sen pawh hi kan hnuk thei tlat lo. A nal sia maw? Kan reng lo sia, awi sia chet sual pal chuanin lum khaw lo te kha thil awm ve thei tho kha ni si a. A khai, ka thianpa khan a chak zawk khanin a chak lo hi min tih hian ka ring lutuk a, tih hian rem a ruat ta a, eng pawh ni se. Sem ka vlang e. Sem ka vlang a kan thawmhnaw dahna ah khan sem ka vlang a Tah hian kan bung anga a kaw chhungte pawh kan hai vek anga tichuan a bung bungin kan in puak sem dawn nia. Hetiang chuanin kan ti thei ngang lo a ni hi a ti a. Thing ui pum phiah vel tur thing a bu a bul chhak lam tan chhanin a bul chhak lamah khan kan dah ta ringawt a. Tichuan ka lo thu a, ani chuan kan thawmhnaw kan vah dawn a, kan um dawn a kan thawmhnaw dahnaah khan sem la la a, pawh chuan kan thawmhnaw te nen khan a rawn la phei vek a. Tikhan kan han bung a, a ka chhungte chu kan han hai a, a hran pahin kan han fun a, chu chu kan inah a sem alawm le. Hetah tlangdunga kal chho zel kham ramah kham tlangdung siah kal chho zel a tlangdung hriam zawh a khitah chhakah amah Pu Lura chuan lo a nei a Khawngpui tlang kan tih tlangdungah a thlamah a tin ka kal ngat ngat anga tih kha i thei tawk khan lo kal ve langin tichuanin kan thawmhnaw te la tur hian ka rawn suk leh dawn nia a ti a. Ani chu chak em mai a, aw ni e, ka rawh ka ti a. A han kal vang vang a, ke pawh chu ka kal ve reng tho na chungin an thlamah sa kha a bung kha han dah a, tichuan a rawn let leh a, thui tak a rawn let hman leh, a rawn suk leh hman a. A, Ngaropang pawh ni sengin I sa kha ka lo pai leh anga thawmhnaw te kha chu a zangkhai a, i sa kha tih khan ka lo pai leh anga ka lo chho leh nghal mai anga kan thawmhnaw kha kan ip teh kha nang zu la mai rawh le tia chuan ka sa phur a chu ani chuan phur chho leh ta a keiin kan thawmhnaw kan puan pahnih khat leh kan ip teh kha ka zu la leh ta a chutiang chuanin Kan lui riak kha hnem ngai a, kan ram riak hlawhchham lutuk tawh. Kan haw lamah kan hlawhtlin mawlh chu mawle. Kan lawm khawp mai a, sanghal lah chu a lo cher si lo a maw. Thian dun ringawt tan phei chuan tam tham si a, a nuam khawp mai. Chu chu kei chu sawi tak sawi tawh ang khanin ka kah ve lam zawng hi chu zawng hi ni deuh a, a thlir kap tam lo a, chuvang chuan zawng kah hi thenkhat tan chuanin thenkhat ngaihah chuan kah awl te a ngai an tam a. Mara chu pasal tha thenkhat te chuanin he zawngpa hi awl ai hei nen ka tam her deuh sin tih an awm ve a. Chuvang chuanin zawng hi ka kap tam mah ka kah dan leh ka van nei dan pakhat kan sawi ve leng aw. Tuna kan sawi mihring kan sawi bawk, tun hma pawh kan sawi thin bawk Ronald Mual ram ken vek tho si, Ronald Mual kham pui chungah Khawngpui tlang kan tia Khawngpui tlang dung kal thla zel ah hian hmar chhawng lam hi ram tha in a awm a, Chumi a liam leh lam chu Tiau, chhimchhak lam hawi chu Tiau leh Rona Mualkhampui awmna kha a ni a. Chutah chuanin kei pawhin lo kan nei ve a, a thlang berah kan nei a. Kan lo chhak lawk a, aw a mi ka kak tum kha chu kan lo lo tana kan nei kum a ni lo zawk. Chumi kan thlawh bua ti ila kan neih tawh chumi thlen hmaah chuan tlang dungah hianin thil rah te tak te te a hmin chu a sen eng thing nge eng tih pawh ka hre lo mihring tan phei chuan ei ngai pawh ni ka hre ngai lo a ei tur a vang bawk sia chu chu zawng buang kan tih ho hian an tlan thin a ni. Tlangdungah hian kawng tam te te hian a ni a, he kha kha ka chang teh ang ka ti a, zingah ka kal a. An lo an chhuak ngei ngei zel a, an rawn ei ngei ngei zel a. Chu chu zingah ka kal a, ani a bul sir a chhak deuhah hian lungpui lian deuh a awm a, a bula thing leh mau kha hemi ar fek kan tih hi a buk ni mai a, a bul ai hniam te te hian chumi hnuaiah chuanin tawm hi rem em em mai a, lungpui bul chiah hi ni bawk si a, buk an hmuh loh tura inzar phen then pah pawh ngai miah lo khan chumi hnuaia luh chuanin min hmu thei lo nghal a, a hnuai kha a veng hlauh si a, duh tawkin silai lek thei si a, tah chuan e kan ka chhuang a, ka tia thutna te kha ka lo rem sa vek a mahniin ka zuk kal a, ka rem sa khan ka thu a, tichuan zing dar sarih he cham hle hle a ni liam lo hetiangah chuan an rawn kal ta a ni. A lian kha awm ta hauh lo mai a. Awi, tihian e lian an awm loh le ka tia Anmahni kha pasarih pariat lek hin ni. An lian lo. A, an rawn ei mawlh mawlh mai a. A, khai, a lian deuh rawn thleng tlai dawn a ni ang. Min hmu lo em bawk a. A, nghak deuh teh ang ka ti a. Ka bul hnai te tak tak hi nia. Kai mi kar kha, kai mi kar kha meter nga ruk lek dan a ni ang. An ei mawlh mawlh mai a. A khai, va rawn thleng har e ka ti a. An rawn chhuahna kha ka thutna atanga hmar lampangah atangin an rawn chhuak a nia. Chuanin ka thut dana atanga a chhim lampangah khan a khawchhak lam hawi kham pang awi pang atang khanin anmahni sipui ni lo Zawng buang ni lo, zawng muat kan tih, zawng hmai sen maw? Hetiang ang kha an rawn phei ta lo niin kan kan lam hawi khan hei mihring ina kan sai sik ang deuh a kan ti maw? Chuti ang chuanin kei pawhin a ri ka hria ni. Vai sik anga chutia an rawn ti ri kha ka hria a. Kha kha zawng buang khanin an lo hre lutuk mai hi lo nia. An tlan chhe ta ni. Zawng buang chuan zawng muat, zawng hmai sen chu an hlau lutuk. Tikhanin an invawm thla rawp rawp mai a. Tiam lamah khan tlan chhe ta a. Tichuan ka sirah khan i tlang dung rawn liam deuh hlek, kham deuh hlek si a awm a, chu chu an rawn kal liam ngei ngei a ngai a, zawng muat lo thleng tur te khan. Kha khan rawn kal liam male a, chhak lam hawi khan ka lo thu a, thingluang pakhat hian a zawng a an liam ka hmaah khanin kan liam hum hum mai a, an tam em mai a. A chal pakhat khanin thingtui luang a kham phei a awm kha a rawn zawh a, chu tak mai chu kan kah leh a bu thla hmuk mai a. Chuanin an buai ta nuai mai zawng zawng muat chu zawng buang aiin an a. Khatia a han buai nuaiah khan a then chu ka bul lawk a mau ah te khan an thingkung an lawn ti khan an ri nuai nuai mai chutah chuanin an rawn kalna lam atang khan a hnung lamah khanin a chal lian deuh mai hi a rawn a rawn van a rawn van phei zut zut mai a chu chak mai chu thing lian bui Pa pawm zet tur hi a ding zuah mai a, chumi bul chhak a a kal kha a a lehlam a a rawn lawr chiah hian ka tap ang ka ti a, chumi na erawh a phen a rawn kal pel tur tak mai chu kan lo kah leh leh ka bul lawkah khan a rawn lir thla tawp mai a, khum chur chur mai a. A zawng ho han a zawng mut ho at zia chu khati khan Ṭiamnar lam hawi khan kawr lam hawiin an liam hum hum kha an rawn let leh chu mawle. An va a tak ve. An rawn let leh a, kha kha an rawn let tih kha hre hek lo hi. Tichuanin silai mu kha pakhat kha ka lo la nei a, Kha khanin a te pakhat a rawn hma tawng a rawn thleng kha lo kah tlak tawp mai a. Tichuan a rawn let tur ho a te pawh kha an rawn thleng tur kha silai ka lo kah leh tak ah chuan an let leh ta hum hum mai a. Tichuan ka zawngchal kah chu A hliam zu um pawh ngai miah lo ti khan a kah hmasak zawk a pawh kha thlang lawkah khan a lo thi a, tichuan pathum chu ka hawn ta a ni. Sal lian deuh deuh mai sal hnih leh a te deuh pakhat tiang chuan van nei a. Mahni hunah chuanin a rit duh viau lo maw? Hma kha chu a hun chu ka hawn thei hram. Pakhatah chuan a te ber kha ipte ah a leng tlat a, tepui ah. Hmana lehlam panga ka kah ka sawi hmasak kha chu an lian intiat vek kha a ni si a, ipte pui a leng si lo va. Chuvang chuanin pahnih chauh kha ka hawn thei kha a nia. A nih leh han inzawt leh ta lawk ila, Zawng ho chu engtin nge in puah dan a vun in lip nge in rawh mai zel? E, kan rawh zel. E. A vun te hi a tui em mai a, zawng thla ngawt thei chu. E. A nih leh vun rawh chi ni lo a vun lih chi ang ho hi. Aw, sanghal, sanghal hi chu, aw sanghal pawh hi an lip vek. E. Sapi pawh, saza pawh, sazuk pawh. E. Mawi chu kan lip vek. Chuanin ka makpa nena kan lo riahna a kan thil tawn pakhat hi kan sawi leh lawk ang aw. Ka makpa ka tih hi keini ai chuan upa daih a. Lungkawl khua an ni a, rambuai hma, Mizoram buai hma khan kan unau zinga upa ber hian Lungkawl khua ah pasal a nei maw? Chu chu tikhan ram a rawn buai a, Lungkawl kha Vanlaiphai ah khan an group ve a nih kha. Tichuan keini pawh Chiarhlunah min group a. Chuanin tikhan rambuai hun kha kan han hmang a, mahni khua kan let leh hmain ka u te chu Vanlaiphai ah North Vanlaiphai an awm laiin ka va zin a. Chuan a pasal ka u Pasal chu Lianhleia a nia. Thawhhma siam lo a awm hi a duh ngai lo, Vanlaiphai ramah khan thawhhma kha a lo siam mah a riak a ni. Chutah chuan naute va zin ve na na chu ka u khanin a i u va pui ve lawk la tha ang a ti a. A riak a naktukah khan ka zuk kal a, zan khat ka riak ve a ni. Hma kan bun hma khan mim ban sum leh thingpui hi kan hmeh a ni. Mim ban sum leh thingpui kan hmeh a, tichuan thingpui kan in a, khatia kan in mawlh mawlh lai khan Nu pakhat hi a rawn kal a ni. A rawn kal a, thlam a rawn thlen hma deuh khan a hmuh chu keimahin ka lo hmu hmasa a. Mei a nei lo anga, lo a riak veng a, mei a nei lo anga. Mei rawn dil tur ni awm mang e ka ti a, pu a rawn pawn ri pawh kha ka hria a, a la zing viau a. Tichuanin khatah khan lawm le chiang taka U Lianana ka u ina a sawi kha kap thiam a nu ti nge bual zam a nu a tih zawk nge ni kha aw. Chu chu a ni a, a rawn kal a, rawn lut miah lo khan kawngka ah khan a rawn dak a rawn kun lut a. Min rawn en a, U Liana khan a bia a, e zing zing a, Enge a ti a, mahsengin a U Liana'n a biak khan U Liana kha a en a, khatia a en zo chiah kha lehlam pawn lam a hawi a, a kal leh daih mai a. Chu chu a kal hnuah khan U Liana khanin ka u chuanin a va mak e. Ka phiau a nu ti nge bual zam a nu ti nge ni zawk kha ni. Ka thiam rawn kal teh ngawt le. Engmah rawn sawi si lo. A ti a, tichuan hmabung chuan kan kal a, ka u Liana pawh chu a hawi ruai mai a, hmuh leh beisei ni awm tak khan. Mahse hetiang kha chu engmah a awm tawh si lo. Chuan lo kan tho a, a khat tawk khan ka u ka u Liana chuanin aw a tukin a kan thil hmuh chu va nak e, thil nge ni le tia chhunah thingpui kan inchawlh laiin a ti haw phawt tang vawn chu haw phawt ila. Tichuanin a tul leh naktuk ah a riah luh leh thei a ti a. Mai lamah khan kan pahnih khan kan haw phah ta ta nghe nghe a ni. Mahse in kan then chuan engmah chu thil tha lo leh lo chu awm chuang si lo va. Chu chu chiang deuh a kan pahnih a hmun leh hmun a kan hmuh a nia. Mak hle mai a. I lo hmu chiang ve viau bawk si a maw? Hmu chiang e aw, kan pahnih kan hmu chiang ve ve. Mihring pangngai angin thawmhnaw te pawh in bel vek tihna a ni maw? Mihring pangngai chiah in an man. Kei chuan chumi nu kha mi nu tih ve leh hek lo. Selangin mihring pangngai hian kan hmu engmah sawisel tur a awm lo. Thla rawn inlan tihna a ni maw ber mai na? An va mak ve aw. Mite chu a nih leh in lo bulah chuan an riak ve reng e. Riak lo. Kan bul hnaiah riak tu mah an awm lo. A let leh lama chu a bo ve ta mai nge in en zui ve reng reng em? Khatia khatia kal A rawn thleng tur kan hmuh leh kan hmuhna thleng kha chu en zui e. A kal ve zel tho sia. An la kal zel kha kan en zui tawh lo. Tawn hriat te ngaihnawm thin hle mai a, mi ai dam tha si lova duh leh tun tum atangin duh tawk rih phawt mai la maw? Lo dam tha zel langin lo inbuatsaih leh la, kan la chhunzawm leh zel ang a.